nula la upalo tak shi yu tlai khat an in a ho chu a chung te chu an in chung hnuk no shi yu ero in a una pa a hmangaih em chu mang tak chuan chan tumin ala buai em thunga damdawi ina chuan shi yu chuan eng po ti a in huama chu som na po chu mitui tla chungin a pom ta shi yu atangin jangwan ni na chu a nei ta bawk jang chung ko a ero ngai saka tuar na sata hle a andu dan na a omlo hlek chuan anu le a chia hlo nu chuan na satakin an tuar tira chu mai ba ka a una pa chu vonan tak an hmang zel bawk a fanu ai o in lu jang yan nen in nei na an nei tur thu shilin atuk zan mai chu anin ku sui tur lom na party tur ani thu shilin thataka om turin an shil boka a virginity po chumi zan ngei chuan hlan tur a shilin atuk lama anau ti ho nen a taksa an en le vek tur thu shilin an do dan anga a tilawani chuan a unau pa in enkol na bok chu vonan hmang le in an dang chep hle a jangwan tan la phubalak na kong anei om chun ti sha in she om ti hle ma se ala tlan bo theilaw atu zana chuan jangwan po a pasal tur jang yan in lama chuan om to in thomno po a in bel thelem hle a common room lama jang yan chu chu mu in anu vo na o shereng chungin thei to pa in sangmar chung chuan a pan pheya hoi jang yan o ni lawin a una pa lu chau o ani mi hlo om le rap thlak tak aran vul ngei po thatu anu le pa bo ra lai po am danem ni ti in angei om hle a jangwa ni ro anu molin a sha chwa lawin a hlau thong em thunga lau jaw chuan a una pa in zan in anga po mei chedang a lem san zai thu a shil ve le khera jangwan chuan makati hle ma se amak ti na lan tir lo sham tumin jang chung ko in zir tir na a chuan mipa te chu van angan ni a engkim ti thei ang hiala an ngai thu soin lau jawe ro ngei om takin alo nui vela chumi nuwa a unau pa bula chuan a shwai tur thu soin a ko chu a phela a thomno te chu hacha tur a shilin ading zui ngal mun pakhata hian lau jang yan le nula pakhat om dun lai chu an va mutange ya lau jang yan la chu a roi phur to bok nen jangwan nga tan ma an ngai lo thu te soi langin nau te an nei huna engkim a fel vek to tur thu te alo shil vela nula nen chuan nuaman lo tol vel ham hama jangwa nero in jang yan chu eng ang po a miten om ni ma se a unau pa tan an nei nge nga ya ma se ani so chu zan ina tan chuan amut pui thei don lo ti asia a anu a hlo na chuan a hne em boka lao jaw zawk chu a som ta mya mai lao jaw chuan nok son dorin a motor bula chuan a din puya a phubalak nan mana tum dewem ni te so tin a lung oi lo hle a laka chongkam chalo tak chak chuak tu te chu a thange nge chin thu te soi khum ta dewin jangwan la chuan mut pui ngei chu ala tum ru hle a mi pa mu om chun ani ri miau wangin lo lam a soi thei law chuta motora chuan an lut dun ta nge a hunan man dun ma ho chuan jang yan chuan jangwan chu ron kolin thin rim taka a om na zotin mini somni chunga ho ngal tura ron shilin ma se lao jaw chuan lo lak sakin a pai son da ya ti chuan jangwan du ange chuan thil chu a thleng zui ta bok hunan man dun zo chuan lao jaw chu motor po na chuan chhuakin jangwan po a thomno vel a siam tha zo nu chuan phone chu zulak mai atuma ma se lao jaw zok chuan a lo lak sak le man tlat a una pa a pasal ni mai turin a ina ngei mi padang kot a mu chuan alung oi don ho lo ti soi tlang ngalin jangwan chuan makalo ti ngal hle a chumi nuwa lao jawan a ko ta phel kha an ina khana om ti she chuak zuin a hlau thong ngal hle a jaw e ro chuan nuama lo ti mel hle thunge jangwan ina lu cha chuan jang yan chuan kot ngei mai chuan thin rim taka lo vom ngalin a hmaya a beng zui sok boka
angai zong po abula chuan lo om ve bokin jang yan chuan thin rim tak hian a om lo chung rei lo te ya po mipa dang alo hruai lut man mo ti in a o po avin hle a abial nu po chuan rei lo te puilok tur a ko lai in ingtin nge mipa dang alo ko ngal thei alo ti ve boka jangwa ni ro a ru ka thok la ruwang wangin aril ru she na tilang lo tur chuan jang chung ko dana chutiang thil chu an ti ve ngai lo thu le voi khat alo kal na chawani thu so in a thian te emo midang thei ngil ani zok lo mo alo ti ve a jang yan po chu ril ru boi mel takin chutiang po ani thei ti chu a sheru ve ro rawa chuti lai tak chuan kong kalama lao jaw chu alo lut ve me ka jang yan chuan alo mu rwal chuan a hlo mel le a lao jaw chuan a ron kal chan chu soi zum ngalin a ming mang changka in boina alo siam ve la ni oma ama byak tuma mi in nga reng thu a ron soya jangwan lau thong taka lau ding chu a tho huai mai e jang ya ne ro dang ok lek lek hian thu pha alo choi ve boka engkim a chin fel vek tur thu so in lao jaw chuan chutianga ativat lo ni chuan an upaber angin ram tui lei lowin a om ve thei reng thu chu a shil le a lao jaw chu lainat na nei lo le a chung te po thlar sang lem lo chi ani boka jang yan lau thong em po chu a om lo shan lo jang yan bial nu eroin ko chu lao jaw ta nen ain ang lo ti hle a an kal sun hlom nu chuan midang be ngalin tu ta nge arang thei ang bera lo zong chuak turin a shil zui ngal jang wan ho ko nga chuan aril ru boi hli a mrs jang du danin engma akal lo bok nen a sha chwa moi te chu a hlau kong laka chuan lao jaw motor chu lo omin amala chu aron chuak le ta nga la jangwan chuan mu pei lo viang ma se lo thei lo na awang chuan pan na yin lom thu te a shil nu chuan anin mule ani chuan in shingai lo angin omang a ti zui da ya lim sanga melin kal ngal moi atum chu lao jaw chuan lo dang thwa ya kal tir mai chu ala tum lo zan tir lama hunan mandun nuam tak angkha mandun le ala dua jangwa ne ro in a u naw pa nu pui hwala ni thu lo soi ve ma se ngatan ma ati lem lawa ama ne na bon nei chu adu so kem ni ti zot me in a local du lo ni chuan ti in thiam takin an chong el khum vela jangwan tan po midangin anin kar thil thleng an sha chuak palang ti hlawin a zui le ton tange nge ma se a rei man lo thu shil sha min motor kong kalam panin lut vat tura aron shil te chuan lao jaw chuan a driver emo ati moniti in alo thin rim hle thunga atuk lama chuan jangwan chu anu chuan shui shwalin na satakin a vole peka a chan po ho hun tura ati darzat aya tlaya arun howanga ni anom pui chen khate chuan nuam lawan lo te hle a mrs jang po chuan adu to ka wak nuwa atuk lama lao lam nen chung ko zanje an kil don tho shilin choma chung a ching chit nuwa in bo sai tura shilin akal san ta ngal jangwan chu na satakin ain hum ru ve a anu kal na lam chu melin a un naw pa adam chat ve le an pa nia engkim an ti thei huna phuba law ve chu ala tum viaw lao chung kwa le jangwan te zanja kil hawa chuan lao jaw arun thlen a china arun chenge umle chan ngal le a apula chuan alo min lo bok nen an pahnih chuan thin rim mit ming sin anin mu lo chawani ber lao jawan jangwan an mertel zeu chuan midang po chuan lo sha thwain in she masa anang an ti thu te chu an lo zota lao jaw la chuan anin sha dai to thu shilin manzana kanin mu ani lom ni ati ngal panga jangwan chuan alo phaviau nangin pakhat la in ngei takin alo soi mor mu thiam bok nen jangyan mu tura alo kal chum khan anin mu to tak thu chu a soi ve ta sha ma a hlau thong lutuk chu a kut po a thlan dap thei hial lao jaw chu apu chuan chung ko chu e khom te chunga tan ma angai si lawa ingwanga ron kal ve nge ani ti lo zotin lao jaw la chuan a chu e tui thu in lo chang da ya
an building pakhat wang zawk ani lo mu alo ti erawh chuan chutiang lam ani ho lo thu lo hrilin a pu chuan a ngai thei hmel lo hle a chumi hnuah pawh lao rau bawk chuan jang chhungkua chu thiang hlim na ngai pawimawh tak an ni ang chain jangwan chuan a rukin mipa dang alo nei ve reng lo mu te chu a ti kual bawk a a pu te chu an sa hle chumi hnuah tho chuakin jawo chuan alo in thiar fi hlim san hmasak dawn thu sawin a un naupa ke zeng wheelchair a thu reng chu thil ei tha tur a hrilin engtika emaw a hnen alo thleng le thei mahna ti in a kal san ta ngala a u erawh thin rim hle in hetianga siam tu ani ti a hre bawk a rulh let ve ngei tumin a in hum ru hle lao rau ba chum ma a kut a sil lai chuan jangwan ron lut ve in engwanga an chan chin chu sawi nge ani ti a run chhuah chala lao rau la in a nuam ti thu a lo chang mai in jangwanin a thu ruk puan chhuah a hlau ve ta ti a hriat te chuan a lawm let ling emaw ti mai tur hi ani a hlau ti a hre chhuak chu noi chung hian darthlalang hma ah chuan din puin an pahnih in kar pawh awsam taka ti tawp ala tum lo hle a anin huna chia ti in jangwan chu thin rim hle ma se ti thei pakhat ma a nei si lo ramsa ang maya rap thlak lao rau kyanga chuan alangai tlata ara chwa engpo chu tor huam to pangai an nula pakhat chuan jangwan chu a omna rom tur le omna hmun tur te ko mu in jangwan po akal thwaya anu in kut a thlak na te ngai to let war warin anung zang na taka chuan damdoi hnoi tuma alo boi mek lai chuan thawm ron om thutin lao rau chu a pum doma thisen chuak zoi zoi chuan ron lutin parda phena chuan a bi ruwata a omna chu soi lo tur a hrilin pon lama chuan ama zong tu ni om tak te an la ron tei kwal thuak thuaka jangwan chu a rel ru boi hle in a pe ani pho chuan an mananga an thate mu zo po ni se a zalen thei thu ngai to in jangwan chu a in ngai to ro rawa lao rau po in a thil tum chu sha thiamin ma se a rin ang ero in engma akal ta vek lawa jangwan chuan midang anom na hmun hril ai chuan a hliam chu en saka tum ta zoka lao rau po in damdoi ron la tur lo tir ve bokin jangwan po chuan engwanga man tir zok mai lo nge ti ngai to in a taksa hliam la ya chuan damdoi te a hnoi saka lao rau la pa viau ma se na a hre ve tak zet ti a langa jangwan po anoi teu thin hle anor na deuh phei chuan phu zokin alo phun le hluk thin lao rau chuan ano pan lai hun te angai to le ta anu in na sa taka awak thin dan te apala in ro chang ve tura adu lo ba ka na sa taka ati du da dan te nen ahnung zang chu hliamin a khat hial thin zan khat chu a phunen in mu in anu le pa ti dan te chu alo sheveka apu chuan thinlung nem tak nei lo tura hril ve thungin anat na tor te chu ama ti chakle zwa zok turin a fui mul mula no pangpa ngai ve mai kha hetiang mi ya hian a chwa phata em ni yang le a hliam te an en ko zo nu chuan lao rau chuan jangwan hne na chuan alaka ba anei thu soin engpo mindil ro ati tamau maya jangwan chuan makati in chan ngai na a shelok lawe chumi hnuwa phuba la tura pui turin ngen ta se ani na dik tak sha chwa vek ani don ti hre zuin riks ala le ngam talawa chumi aya an lawin sha to dan te anin hmel shat na te chu nore sak angyat ve chat thung lao rau chu ngei om taka nui sukin chutiang khopa a hlata oma do chu a be sei angmani se dunson harsa ati ru hle a ani ang mi swal tak kyanga me che thatak chung ko nuam lem lo tak a ron chor chuak le ngal ma se nial zui lawin a pum sak ve tam maya adu ang taka om tur chuan ama ero chu chumdanga alaka a in tat lut le nga tani chuan akal tir to don haulo thu shilin jangwan chuan nui sang hian chutiang a thlen to don lo thu chu alo soi ve sak thung jangyan chu apu chuan lao jau hne na changa ram alei na tur document ve ruk sak tur a shilin jangyan ero chu
alo lau thong nga hle a anin ngai na lo bok nen ba ka mi hlo tak ani dan a she bok si atan chuan thil osam ani don lo ti a shil ngal mol mola apu chuan alak sak theidu na ni phot chuan adu sak to tur thu te shilin jiangyan po in lama chuan omin aril ru chu aboi hle a jiangwa na mu chuan ngai dan thar nei ta vin tak hian lau jau ne na changa document amamo chu laksak tur a shilin jiangwa ne ro in atlan chuak thei che a chutia lau jau laka in barlu le ngal moi chu adu bik lawa jiang ya ne ro in ati lawani chuan jiang chung ko hne na nupui tlak ani lo thu te soya ani nei na chu ti to pa wawin chutiang ani chuan jiang chung kwa chuan an chwa don mi lo thu shilin akal san ta nga la jiang wan tan chuan a har sa hle chuta anu chuan ron bia in a una pa har to thu a ron shila jiang wan chu hlim man hle ma se amo phur na shreng tur le a na atlin lawani vai chuan a una pa chu a kuta a omrek tur thu soin ada zui maka jiang wan po rilu shom taka omin ati tur sha chang to hle a ati lawani chuan a una pa nun na in ator thei zia sha in ata na una pa chu a nei chun ani mai to a thil dang zong a in apoi mo miao si la jaw po a office lama anaw pakhat nen in bia in anram leidan tur chung chang velan soi lai chuan kongka ron ri in jiangwa na ron lang hlola la jaw chuan ana thok chu chuak tur a signal zui hin jiangwan po a ron lut ve ngal tlang takin a thil du chu a shil ngala jiangya na tirani thu nen lekha chu petur le a aya engpo adu ati sak tur thu a soitel boka la jaw ro nui sung hian jiang mei che ho ti da nem ni lo ti kwalin chu tiang ani don te chuan anula ni turin asom ta mi a ma se jiang wan ni ro in chu kher chu a thailo tur thu soin kong dang zo ko lo bem ni ati ve thunga la jaw ro in eng angrin na nge ni ngai ti in a una palak tlak lo zet la karin ve tla ta nga in anui so ru hle a jiangwa ni ro in a una pa sile nen andam kho chhuana ani wangin jiangyan chu kal san thei ani ho si law la jaw chuan ngai dan rap thlak tak run tho chuakin document le nang ma hi in thleng puya so mila arun tile khawa adu ngerin thu soin voi khat biak chin a to kang ti in a phone na phor zuya jiangwan chuan lo dan tum ve ma se la jaw chuan chel betin ngei om taka nui khumin a phone loi ta thau jiangyan ne na chuan kot anin nei na tur party zan na mi kha ata ani thu le zan khwa a abula hun man thu a shil zuya jiangwan chu a thin rimin lao jaw nui song te chu huat na ne na mel to a lao jaw la in enga tan ma angai lo ro pui si beidong tak chuan ani yang ui a chu lo pan lo top turani ati mol mola lo thona ne na din lai chuan lao jaw la chu che ra chudwa yin a pasal hwal jiang yan chuan jiang chung ko ho a shila ringem ti te zo tin jiang ho la in an chung ko ti ming chatu chu an boy pui zui to ho la wang ti khum belin jiang wan chuan lao jaw chu rap thak ti mel tak hian na mela soile chuan tur po a she to lawa real run ta ka chwa sa tum lai chuan lao jaw bok chuan ron pot thu tin amal chunga a chuti ra shil tak takila engtin nya ti ang ti zo tin jangwan chuan a thu soi chu alo nga event nga hle a lao jaw chuan a be tak tak lo ti a sha ta ka ero a tho wai thunga lao jaw ero in lao taka om lai vel kha mu no ma ti thu te lo soin jangwan chu kal tir mai atum lawa anin rem na angei chuan che tur shilin jangwan po in tim boy lawin lungai lo tur le a thu azom zel to tur thu shilin hun nuam tak a man pui zom ta ngal hunan man dun zo chuan lao jaw po in document te chu a pe ta nge ya jangwan chuan a ril ru tak chuan lao jaw laka in nu boy le vel chu du lo hle in tlan bodan om se ti angai to zuya lao jaw la chuan a ril ru sha thei ni om takin alaka chang tun chum chu a chwa thei to don ho lo thu lo shilin atum lue ni ka chuan ti in a thu soya a chian mel hle a
Jangwat po in a thlak thatak chu vor ve nga lin nui sang hian engtin nge ala ka tangin atlan bo thei te rengang ni lo ti in a hmel po hlim hmel a pului na sa hle a lau jau chuan a nui hmel a in a cha khan a tha zawt2 lo shil da in a hoi sun zuya Jangwan kal tur chu lau jang yan kut mor po wa a taksa chu khoi tir lo tur a shilin a thua oi lo ni chuan ti in a vo zui le sham bok a hun nga ya run mule thwai turin a shil bok a naute a thla tir nu chuan a naute zinga a rin ber chuan a che dan chu maka ti in a zawt ta hiala lau jaw ero in engtiang cha in nge anom dan ti sha ta chaw wanga ni thu shilin a ti turero a soi chang du chuang lawa Jangwan in akir chuan Jang yan le abial nu te chuan document chu an lo en vata Jang yan abial nu chuan hetiang thil hlu tuk la thei tur chuan engman roten nom nge a man cha ti lo so tin a taksa emni te chu ati kwala Jang yan po chuan mel deuh khoin Jangwan ni ro a boy la ya alo lak ru ka ni thu so in thil har sa tak ati sak nuwa alom ve me alo emni ti in Jang yan chu a zo zo ya chutia rin hlek mel tak anga a omte chu a du bik vak law Jiang yan ni ro in nga tan ma ati zui lem hlei lawa a bel nu nen chuan document chu phur em in an en dun ringota Jiang wan po in ho san zai a railway tak ngal Jiang yan na bel nu ero in mi pakhat beru in Jiang wan chu a chui zui tir zela an nu na changa thai bo chu alo chak ve em ringota Jiang wan la in lau chung kwa lata chu alo du ve hle boka ma se kung dang reng anei si lawa Jangwan chuan a ru thei ang berina una pa omna damdo ina chuan kalin a una pa damdo in khuma mu reng a mu chuan chap zoi zoi in a bo a lo har chuak thwai tur ange nin an ina ngei thlamang taka omve a du to thu te in nei na ti vel manga phuar ti reng chu a she om zia te shilin anat na zong zong chu una pa laka chuan a in bun rak veka chutia ril run taka a cha khum lai chuan chili chuan a kut chu ron ti che in Jangwan po in alo murang hle a mawng changin a mit chu a ron meng zui ta bok Jangwan chu alom a u chu lo kau chulin a una pa po in anawa mu chu alom ve hle boka Sili chuan anaw chu en wang bangin Jangwan chuan dam va tur ange nin an ina ngei ho to ang ti in angen mol mol boka thele thelo hian apa te thina chungchang porun soi chuakin apa chu mi thataka ni a chunga hetiang ti du tur an om lo thu soin Jangwan chuan ani le tu thil ti nge ni ta ang ti in a zota a music zirtir tu gong chung ko veng tu kha ani thei mai angem ti ngai to in chum khat kha pa khan pong swal tumin a bei to nge ya ma se har sa takin atlan chha san thei sham kha anya chuti lai chuan sili churun khu bor borin Jangwan chuan mang ang takin doctor ko na bel chu a medri a doctor an ron thlen meu chuan u na pa chu byak thei ani le to lawa a har le hun tur shat ani lo wang chuan Jangwan chu ho san le ri mai tur a shilin Jangwan po thu oi takin a chuak zuya damdo in po na chuan ding wangin a una pa har le ve le anu le pa chunga rong taka che tu chu a sha chwa thei ngei be sein phuba lak po atum ru hle a kongpui lam hoya a in herwal cha chuan anu kut ke berli mo chu nui song hian alo ding ran maya Jangwan lau thong lutuk chu a khur lo chawani ber Jang in lama chuan Jangwan chu shem ani le ta nge a na sa taka akut chu thing hmanga her sakin a thi phunga na ati tak zet anu chuan thin rim tak hian a thil ti swal chu a sha emti alo zot ve boka Jangwan laka chuan khongai na le lai na chete ma anei lawa Jangwan chuan chu mun chu tan bo san wang du ma se atan chuan thil theilo ang tuka ni a una pa nen an nu na thlinga hong the ni wangin soile soi nu ti thei danga nei chuang lawa an soi sak du tok nu chuan anu chuan atuk lama party len tham taka om tur thu soin ta chuan gong chung ko lama chang pa in gong su er aron tel ve don thu a shila Jangwan chu alo hlau thong ngal hle ani na dik tak shatu te zinga mi ani a anin mu vai chuan ani na dik tak mi zong zong in an sha chuak thei ti sha in
pe he la du hle a ma se a thu ani miao si lawa lau jaw le a fanu pahnih na te chu in hmesha tir tura shilin jangwan chuan anin po vak lo thu le voi hnih vel bak an la in hmu bik lo thu soin anu ero in tingei turin a shil bura mipa sual le khir tak ni ma se a fanu chuan a hne thei ngei ringin a thil ti thei zia a hra chiang boka alam tanga siama tum khop mai chutianga atia ni phot chuan a una pa chu hmu a phal sak to don thu a shil boka jangwan tan chuan thil dang zong aya poimo ani bok nen a hnial phal lawa ina changa a hokonga chuan lau jaw chuan run bia in a run kal ngal lo ani chuan jangya na byak tur thu a run shil por le hle a jangwan po in a manila makal le tura a shil kha sha chuak zokin rang takin a kal ta ngal lau jaw chu thin rim ti sha takin a office a chuan a churuna jangwan a run thlen chuan run kal lo atum velem ni lo ti in a hun a kal lo chan chu chan thata ka ne be sei thu a lo soi nga la jangwan chuan a kutan tom bur chu a hnung lama thuk rut la thian chuan lam sang sang te chu an siam vel boka lau jaw la in do ta soi ti a lo sha thiam na samai si a run pan hnai ta ka chuan a hnung lama a tol na lama a kut chu a tok na pal le nga la lau jaw chuan en sak vatin a meng rum hle a engtia ati nat nge zot ngalin jangwan chuan lam siam tura shat lo na lama ati kan thu soin lau jaw chuan chut pha a chut tirin damdoi bo ma la ngala a tuam na a phel zo meu chuan a kang lo ti alang chiang ta hle a jangwan po a thina phu ve dup dup mai lau jaw chuan mel chho run runin jang hawin na a hun bak thok tura an ti chuan an thu soi ngai thlau lo turin a shila a thu soi angai thalo ve thung ani ero chuan a ke ati tla sak tur thu soin avaw le ria bok jangwan po in ka zomang ti in a thu soi chu atan apoi mo ber thu chu a shil zuya chumi nuwa chuan ngai to na thatak nein lau jaw chu a hmang tangkai thei ani hlo chuan atan a thatur zia a sha chuaka dik tak chuan ti in akut ati na chan thlenga chuan an chung ko hming than na a in nga tla thu soin jangya nan an pahnia arin hlel thu an shat wang baka a unaw nuin a do zia po a shenge yanga chu wanga shem na tok ta ani thu shilin lau jaw chuan ama arin chan thei thu a lo shil ve hluka lau jaw bula chuan pangchang tak hian akia nga a omani chuan a himang ti ro ti in a ril ru su khlek sak ngei chu atuma lau jaw ero in a che da na zir lo ti in jangwan po za zum hun ani lo ti a she ve kar chut pha chuan nem chu le in jangyan chuan nula dang anei thu le a hne na nge document la turin atir boka chutiang chunga inzom na ala siam pui chuan a thina khei hle a jangwan ero in no pante ta changa changlian dun an ni baka jangyan hne na dam chungin akia nga a om rengang ti alo in tiam to tlata wangin aman adu lo ngot te ani lo chuan a kal san thei lo thu a shila lau jaw chuan ama nei tura shilin mi bum ching a hwa hle tho shil zuin do ta shilani vai chuan ti in rap thlak takin a soi sak dan tur a shil zuya jangwan ero in lau angin alang du to bik lawa hun nuam tak an hman don lai takin jangyan chuan arun be boy zuya lau jaw lung oi lo sa bok nen reipo anin biak ma chuan da sak makin jangwan chu apum bil le ta mia party nei ni po chu lo thlengin jangwan le unaw nu shon po chu run langin a unaw nu chuan lau jaw zongin amit lo len na sa hle a jangwan ero in Mrs Gong chuan a hmu ang ti mol chu alo hlau ve thunga chuta stage lama chang chuan host chuan Mrs Gong show air chu aron ko chuak le ta nga la mei che mel tha le nal tak ani boka a konfi mel hle baka akya nga chuan jangwan chuan a mi hlo le hwat em gwan wei rang chu a hmu zui ta cha boka rang takin a hoison zui ngal chumi ral cha chuan a unaw nu chuan lau jaw chu a hmu thu lo soin jangwan nen chuan an mit ain tong zui zata an lampan lo kal hnai zuin jangwan chuan ati tur zo vat vata chulai hmun kal san thwai chu adu a lau jaw chu lo kawin a unaw nu nen chuan ain hna sha tir ta ngal boka
lau jaw la in an thil tum chu lo man na sa to in tong tam dwa lowin in chung lam ruma in besok te ang ti in akal zuya jangwan u nau nu po chuan zui vatin jangwan po in amel ve topa aril ru tak chuan thi khle ma se lau jaw chu atan chuan bungrua man tangkai tur pakhat ve lek ani thu soin ai hnem sham shama akal sun ve tur cha chu a hming dik tak so yu ti ngei mai chuan gwanwei rang chuan aron ko tamaye shat lo der tum nya la aron hnai chil zui ta ka wang chuan in siam rem batin a she swala ni nge yang ti in ani na thar de chu shil ve ma se gwanwei rang chuan lo oi chete lawa musit taka nui velin jangwa ni ro chuan nga tan ma ngai lo angin om ve tata gwanwei rang chuan an mel an pian le engkim in ang thlapa mission dai an ni theilo thu chu ring burin ama nge ni ti fian na chu anei ngei tur thu chiang takin a shil tam me a lau jaw nau te zinga pakhatin jangwan chu aron kauta ka chuan jangwan po in ram takin akal san ve ta ngale in chung room han thlen chho chuan a unau nu chu chut pha a kor chet pheng phunga lo thu a mu zui zata ama ang chi anor lui ani ve ti a she bok nen jangwan chuan rang taka pan na in lau jaw laka a hminga moya thupa a choi nu chuan a unau nu chu kai thawin shwai chwa moya tuma lau jaw chuan lo dang le tlat jangwan chuan a unau nu chu lo kal hmasa tur a shilin lau jaw ne na in betur chuan a om khotlai le ta zoka jangwan chuan a unau nu chu a voi khat na ani awanga khat tianga omani thu soin ngai dama dil sak ngal panga lau jaw ero in ngei om takin ama ai da ya acha thu lo soin ahma a kar chunga an om dan po kha tunang chi a jang ho don lok vek thawim ni ti in azo zui boka jangwan ero in jangyan hmangaih em awanga a phasan ti a shat na nen a laka phubala ka du wang chawa khatia che tamai ani thu lo soin lau jaw chuan jangwan hne na chuan a bume mo chan le wang oma hnai ani vai chuan damlai shem mun ngei mai chu a temtir tur thu shilin avo zui khui khuya jangwan nero in werang laka changa himnan lau jaw chu amang changkai thaido na sha in nasa taka tilom chu atum hle a jangyan chuan u nau pa han chai boy lak du vyang ma se jangwan chuan an chung kwa mai ba ka ama ngai to mel takin ain rol ve angai don si ati in adang thei ta shama lau jawan a thlak hlal em atak samoi na mang chuan atilom zui le ta bok in hnuai lama an chuk chuan jangwan zong chuan jangyan chu alo tei vut vut to a jangwan na hmu ve le khoi la ya nge alo om dai ti thin rem taka zotin azon na sa thu alo shila jangwan chuan that dewa chuan lam lo siamin jangyan po in a oi ve maya lau jaw po apu le ngol so er lawin biak na bula chuan phei ve in apu chuan alawin hme sha thattir le hle a anin hmu lo na rei to boka wangin lau jaw chu ala sha empty te lo zo sakin lau jaw ero in ngatan ma ati hme lem lo apu ero chuan an hlok na tur lam chau lo ngai to in atupa ne na in koprem takan ni ngei chu alo be sei ve thunga jaw airport chuan kumnga liam ta anin hmun nun ber kha ala chiang ni a khata chang to a lo du ru to ani boka tuna phei chuan mi hip na nga le mipa du zong takani to bok nen thlale mai mai chu atum to hau lawa lau jaw ero in nga tan ma ati ve lem lawa jangwan te anron phei ve ta ka chuan gong shower chuan makalo ti hmel ta hle a jangwan chu ang ti chu anei ve ania jangwan la in fel em mai hian jang chung kolama changa an fanu palina ani thu le jangyan nu pui hwala ni thu te soin alo in soimar nal na samai si a jangyan la in midang ma a chuan alo thlop thave bok nen gong shower chuan soi zui em lo ma se amel dana chuan ngai dan chu anei ngei ni in alanga jangwan chuan message dong zuin wairang ni in hmuna tur le hmun tur aron shila jangwan chuan engtin nge a number te alo nei thei ti in rang takin jangyan hne na chang chuan a in thiar fi hlim zuya lau jaw po in a hnu loka chuan lam siamin a zui ve ta ngal bok
Jiangwan chuan weiranga in hmudu na hmuna chuan akalang nge kal lawang ti angai tua boy hle a akalani chuan a ring hlel zual sat dawn ti le akal lawani chuan evidence te lo nei ta se anuna chiat phah vek thei bawk nen a ril ru chu a boy hle a chuti lai tak chuan a hnunga lo ding reng lau jao chu hmu thutin rang lutukin a phone hum lai chu a hnung lama keng ngala lau jao chuan a melh na sa hle lau jao ba hmu thu chuan Jiangwan chu a hlau thawng ngal hle a in thup tum sham shamin a phone a hnung lama a ken chu a hum nget hle bawk lau jao chuan chulai da ya chuan eng thil nge a ti zo tin Jiangyan a nga kem ni ti a zo zuya Jiangwan po in o tio lo chang thwa in lau jao ro chuan om dan chu a rin hlel mel hle a boy vek dan ba ka a mel dang ngal vek te chuan engi mutaka thleng ti hre thiamin a phone chu do ta soi lo ani ti entir nan hmu turin a hrila Jiangwan chuan a hmu ani pho chuan engtiang cha in nge alaka a che le don ti a hre thiam lawa a pe du bik law chutia anin lak sak tum lai mek chuan Jiangyan churon lang ve nolin Jiangwan po a thawaya rang taka chuan lam siamin Jiangyan chu ho turin a kalson pui ta ngal lau jao ero in Jiangwan hnung lama adin lai ya a om ve ti a shat lo lai khan weirangan in hmu na tur hmun a soi kha a lo hmu ve man chu ni in a naute a bezom ngal zat Jiangwan chu an ho konga chuan a ril ro boy hle a weirang chuan engkim ron phau lang ta se a tan po a tha zawk hiala ngem ti te ngai to in Jiang chung ko la ka chang chuan an tal chwa thei pha a be se ya motor chunga chuan akalang nge kal lawang ti ya a ril ru a in swal fe nuwa Jiangyan hne na chuan chuan lam siamin kong laka chuan a chhuk san thei ta shama motor changa a chhuk nu loka lau jao chuan lo kol zuin Jiangwan chuan in an thlen to thu do tin lo shila lau jao chuan a location a lo chase reng ti renga shilaw taxi chu pharin weirang ko na hmun lama chuan rang takin akal ta ngala weirang soina ruma va thlen chuan kongka po kek thaman lo chuan avalut ngal thora ma se atum lo lutuka lau jao lo churu na hmu ta ka chuan rang lutukin a in her ngala ma se tlan bo na tur renga om to lawa a lo kalma khan lau jao le anau te chu lo thleng ma sa in weirang chu ni kho she lo siamin an lo da sun der to alo ni a lau jao chuan ngei om takhian ini thleng to mo ron ti velin Jiangwan lungphu ran zia chu a hri hau si lawa Jiangwan chuan a soifia thei thu a soi ringota lau jao ero in zan khwa a soifia na huna nei thu lo shil ve thungin a rin to lo mel hle ba ka amit meng rum lutuk chu lo chi rwala ni lawa lau jao chuan eng thil chi ange an ni pahni chuan ti dunan tum ti khafa ka zo tin Jiangwan chuan chu tiang thil engma om lo thu lo phathwa yin party chen ma dewa anin hmu thu le a thlak a nei hmanga a vau thu shilin Jiang chung kwa in ming thatna an ngai poimo zia enin atan chuan chu tiang thil chu thil thalo takani thu a lo soya lau jao ero in a lo oilem lo hle ani che empty zo turin weirang chu kawatuma ma se anaute zing pakhat chuan miss gong show air inaute nan ron shwai to thulo shilin Jiangwan chu a him report ama ero chu lau jao mita ero thil ti swal tu lian berani a phasana nga yin sofa a chuan potlu in abana chon saka a ngonga chuan na zetin a se sak zuya Jiangwan po ameng pharna samaye chumi hnuwa a se na thla chu tu ma hmu tir lo tura shilin weirang nen chuan engin zom na nge an nei cha ti in zot le a Jiangwan chuan engin zom na ma an nei lo thu in lo chang ma se a oi mel vak to lo do ta shil le ani chuan a le ya nge siang manga a vi sak to tur thu le a in chir vong vong na tur thil a chunga a thlen tir tur thu shila vole in akal tir ta shama akal nuwa chuan lau jao chuan eng thil tak nge ala thup ti ngai to in anaute zinga arin ber chu zan inna thil thleng lo en thli thlai non le tur le weirang le Jiangwan te in som na chu lo chui chang turin a hril ta ngala
Jangwan chu in a chua san nu chuan lo thon na in ala khat zela a phone chuan mi pakhat bia in thlak oi rangan ati boina vel siam chop tir tura ngenin chumi nu chuan a chunga thil thleng zel tura chuan anu le pa wana om to te chu an puina adil ta top mai la jawan do ta sui ni ti a shat le chuan a lei hial atan sak mai thei thu a avona hlo om tak tak te po ngai to le tin a chim sung sung theya ani ang ui chaw ala ka kher alawin hnuk tang bok nen a hlotling talawani po in an kyanga akal ve to mai nyang chu ti in anu le pa boral ta te chu mai chhana bia ang hian a shela chumi hnu loka anu chuan ron kolin rang taka ho turin a ron shela jangwan po man mo takin atlan ho le ta ngal jangrong nen chuan thing thitirin jangrong laka shemna alek thunga mipa pakhat po thlem tu zo lo ti in a thin ur hle a lau jaw a thlem thlu thei lo ta sa sa am ang ema chani lo ma se ti in boss sio ti ya an kau chu a target dot li ani thu a shila jangrong chuan a she mel to hle a jangwan po in an fanulaka an omdana po khongai na an nei lo sia a muto a rap thlak ati tak zet madam jang chuan jang chung ko tan changkai lo te chu an dim vak lo thu soin a thi sen a fanu nge po ni se ti in a soi chang hle a jangwan ne na po chuan anin nei na chu thlentir va tura shilin a una pa tan po doctor chaber ber roi sakin a tha thoi tur thu le phuba po alak thei thoi tur thu shilin jangwan po chuan o lo po ve ngal atu ka chuan jangwan chu lauja office lama vakalin a thlak siam tir ho chu awa mu tangeya lauja po in ring hlel ho lo chuan lo en ve boka a assistant han chu kawin gwanwei rang chu mana sangha chu peturin a shil mak maya a thin rim thokhat hle ti a shiat a hnu loka kongka ron in hongin gongsho early a chanu te chu an ron luta gongsho er chuan jangwan a mu chuan a mel rum ngal hle a chanu la chuan jang yan nu pui hwal zok ni si in lauja office a chuan engia ti ve ti zotin a office a mei chelut le chuak fo an ti in som na anei pui ni an ngai kha ama hi ani moron ti in gongsho erin chu thuwa sha chuan a thina saphat mai ma se jangwa ne ro in a pasal hwal una pa mai ani thulo shilin lauja ne na po chuan ani lom ni ti in na mel khera lauja we ro in nuizat mel lek lek hian lo mel thung gongsho er bok chuan anaute zinga mi wairang sangha chuwa pek vel an lo soi ti asha a thin rim hle a lauja chuan a thil ti te chu lo mu in gongsho er ro in anaute an ni a khoi do na ni po in a shil ma sa tur ani ti chanin a chang ve tla thunga lauja chuan a chung te laka po za ngai na alan tir ngai lawa a ti na chan tur a lo she ve der lawe jangwan chuan ain beng dai theinan adule ama chu thin rim khum mai tur lo shil ve in gongsho er thin rim kal lak lo chuan akor oma an cham sak ngal noka laujau po anau do kana da ri burin a ron ding chuak ve ngal boina ron siam chu du to ka chwa san turin a shil ta muka gongsho er re in kum nga chuang lai anin she to a chuti chung chuan ama ni lawin jangwan chu a chan zok do na muti in a thin rim hle a lauja we ro in chuak ringot tura lo shil mukin gongsho er chanu chuan lauja thin rim zia chu muthiamin a chanu chu a chwa pui wata roman chwa san nu chuan lauja po a chera thu thadotin jangwan chuan a mel zui renga alaka swalin thin ram viang ma se a thil nei a haunat dan a sha chuan alom hle a chu wang tak chuan thui tak po kal du na nein adu ang tak a man changkai thei tum hle a chwa san nu chuan a miroi pa bok kha bele in gwanei rang nen anin mu huna lata ka changa an thla lo lak sak turin a cha a chumi hnuwa gwanwei rang chu bia in mu puya asoma ani chuan engatan nge lo ti in ahma asom na po akal der si lo alo ti ve thunga jangwan chuan a shadu tak zatani chuan ti in anin mu na mun tur po a shil ngal maya a chan let ma in phone chu ada zoi ta ngal
in hmuna hmun tur an rata chuan an om tarana ngwanei rang run thlen ma chuan jangwan chuan an thusoi chu a phone a record thei turin alo set sa thlap bawk ngwanei ranga run thlen chuan nui sang alo dong songin chu parin lo lama chuan anina tiktak chu a soilang tangal vek moya alo nui so le ma saphota chutiang thil hlu te chu poisa tel lo soi moi moi chi ani lo thu soin tuna phei chuan lau jaw nen anin hnai to bok nen thla nei lowin a thi palte po a hlo om thu nui hwa hwa chung chuan an soi vela jangwan chuan lo nui ve sakin a mi te en ran chung chuan a shilani pho chuan a taksa hmanga lomna thlen let po chu poeti lo thu a shila gwanei rangtan chuan a mei chait ngoi ngoi thinin chutia a phalna thlapa a mutpui thei thu a soi taka chuan a zep reng thei ta bik lawa apa chu Shanghai mi le sa dik tek ani a chu abul ra ta changa no re du tu an om thu soin alu ber chuan an chung kwa haral thil pe ka thatura thu a pek tak thu a shila jangwa nero in rin harsa ati hle mase ani ve theine lai china om ve zel thawa gong chung kwa emni ti ya zo le chuan gong chung ko lu ber chuan a thi don thlenga engma a soi lo thu a soi ve tlata mase anni bak ni turan omin a shelaw chumi nu chuan a thil du apek ve hun to ti in a po thaului tan nola jangwan chu in ring atin a dokan lama chuan thil alak tur nei thu soin rang taka phein a phone wa met zui mol mola lau jawa kol zui ngal mase gwangai rang chuan lo hnai chil le to lutuka anin nyalbua yin mi poi van tlang muna ni ti sha changlek lawin gwangai rang chuan khoi lue tum tamaya jangwan chuan mang an mel takin lau jaw chu chan pui turina awlom lom bok arin dan che in gwanai rang nen rei po anin chai ma chuan lau jaw chuan arun pot son tanola nek tu zoi chua yin ami le sa khoi adu lo zia shilin kuta thlak zui nek boka chumi hnuwa bele turin anaute chu a shwai son tir taphot jangwan omna lama chuan va pheile in ani chu lo thon mel tak hian alo thukom ngala aril ru lama ero a chung te chunga thil thleng tur lo ro man lok tu te laka phubalak chu atum ru le a khongai na nei lo tur le nun rong taka a om lo ani chuan engtin nge phuba alak thayang ti in shil nonin a una pa nen an that nan ati mak muwa angaya lau jaw chuan run bai pui zuin a pom nola a in lam apan pui ta ngal chut pha chuan ngatin amutira alaka chuan engtak nge thuru kana yang ti mol chu a ril ru lwa tu ani a assistant Mr. Han Khan run bia in motor tlan laia changa gwanei rang chu atlan chwa thu le an bai pui mek thu aron shila lau jaw po in ama nge in bia ka du a rang takin apan ve ta ngal anom na hmuna va thlen chuan leibul mai thlak na dalna in khambula chuan chemkengin ama hnai lo turin midang chu alo vo twara thi a hlo zia ero amit menga alang chiang hle la jaw ron thlen chuan zawt2 nei thu shilin dik takin a chang ani pho chuan thataka akal tir tur thu a shila a thu soivon chin zia po shilin gwanei rang po a in beng dai thei ta deu jangwan nen chuan engin som na tak nge an nei cha ti chu azo tlang ta mya boka gwanei rang chuan chan thiam harati hle angoi deuh dat nuwa chuan kumthum liam ta da ya changa in shatu anni thu a soita shama mase eng thu poimo ma a soi kim ma chuan khama chuan atla a hnuai tui thuk taka chuan thi na chau lo chuan lo mak tu reng an om lo lau jaw chuan jangwan thu soi te ngai toiletin ani chuan an voi khat in hmuna ang chawa soin do tho alo shil le ti a shathiam zuya a ril ru boi hle lau jaw ina akir le chuan jangwan chu alo mutui to hle a eng thuruk nge ila je fau chu ti in amel vong nuwa a ngonga chuan a re sakle ta chota jangwan porun har ngalin ma se lau jaw chuan a ma angin na takin asyam thei to lawa lau jaw chuan bum mang a huat em thu le a do theina fia fo angaya shem ngei chu adu ma se a thei kherangem jangwa ne ro ani na asha chhuak ta angain a hlau thong hle a lau jawan thi anom pha thu a soi ro chuan mengkokin atlak dan te chu asoya adam chwa a ring ho law
jangwan ero a thawai thunga gwanei ranga omlo chuan mi tu ma in ani na dik tak an sha chuak theilo tiyanga in a hlim hle a chu baka midang alo te na to te sherengin an phuba a angai sak mia atana athil ti sakte awang chuan noi var var lao jau chu ko in lom thu a shila adu a pyang dil tura shilin a thei phot chuan a pek ngei tur thu a shil bok lao jau po in mit ko lo ti sang ralin adu a pyang a ti tak tak ngem ti cho lo zot non le nga ta jangwanin o ti ya chan nu chuan dam chunga abula om turin a shil tamau mai jangwan chu a ril ro boy dewa eng anga akyang om tur ti nge ani ti a shathiam lawe eng tyang re nge adam chung ti ya asoi po chu ma se a in tiam to ange yin noi sa nga akyanga a om reng tur tho chu a shila la jaw po alom ve mel ta hle atuk lama chung kwa anin mu khom chuan apu chu a thin ur hle a gwange rang laka an che dan wang chuan ani miss kong shoyer po chu om ve in engwanga ti nge ani ti so tin anaw te chan chu a pen a ve hle a la jawe ro in na thok pakhat mai mai ti in nga tan ma alo ngai sak wak lawa ba ka anaw te nen in betura a kaltir thu le biak ma a boy na chok chwa ka ama a azwang thlak thu so in apu te hawe ro chuan an ring ther te lawa jangwan po chu alo hlau thong ve hle lao jawe ro in nga tan ma angai du lawa apu ero in gong chung ko ho a hlau ema wang chuan atuk lama an chan chen ngai venin gong chung ko lu ber alo kal tur thu ala soi suya eng tin chiang nge ngai dam lo di lang ti in ngai dam dil ti ran tum hle a lao jawe ro in aman lo that tak tak ani chuan dam chung hun je la aman mai tur thu so in alo ngai ol sam hle a engwanga bedu nge an ni ti gong sho erin lo zo po chuan a chang thapei wak lem lawa ana thokte mai mai adang ka zon sakle don mu thiam tlat thung jangwan po kil khata chuan ril ru boy takin alo om ve a apa haral hlan tu te nge chu an local dona unaw thum lai an ni ti te po a she to a engwanga ti nge an ni ti ala shelaw ma serim chang lo la ke ro atum ru hle thung gonga an lu berte zinga mi gong yan lo thlen ni chuan cho e ho ma tur lo ngak thapin a hoi her re nga a chapau mel ar le a lao jaw an na thok lo da thave ringo tu ni an ngai po chu a mel te chiam lo ti alang nga le bok lao jaw la chuan nga tan ma ngai lo hian wain chu thli in jangwan chu a pe a jangwan la in midang mit mei a ven ema wang chuan lo du lowin lao jaw thung chuan anor lui le tlat to a alak sakta sham jang yan le gong shower te po chuan lo mu ve vekin anin hum ru na sa hle a gong shower zok chu in sum thei lowin engwanga ami padu chu a mu lai nge ya thlem ngam nge ani ti por taka ron zo tin wain chu a ron chu maka thin rim taka jangwan a the zui chuan lao jaw zok chu ron in do in a mai chu a hu ngal that mai gong show er le midang hau po chu an lo meng phok hlom hle a gong show er chuan lao jaw a the ti a sha chuan in thiam lo lu tuka ngai dam dil ngalin lao jaw ero in ati boy chu an chung ko mi ani thu alo shil ve muka jangwan chuan rang taka a mai hu shuk na churon pe vatin jang yan chu alo in hum ro hle a mai shuk na tur pek pa a lao jawan jangwan kut an von tel sakher te chu gong shower chuan alo mu fu chata a in sum lwata a sen vek lo chawani gong yan po chuan na unaw nu ai o chuan ngai dam lo dilin an na thok a thil ti swala wanga lo tha ve ringo te ro ala lom thei chuang lawa lao jaw la mi lu lu le ngei om takani bok nen nga tan ma alo ngai du si law lao jaw kal nu chuan an upa ber kal thei lo chuan gong yan chu a be ngal chata an thil du a thu mun boka anin lungrol mel ngal hle jangwan po a in lama a let nu in a bel nu bula chuan jangwan in a unaw pa laka a phasan thu te soin a thin rim hle a bel nu po in rei taka changa a lo rin hlel to thu te lo soi ve in lao jaw omna a lu chuak a mu fau thu le
atir chuan thil pangai mai emaw ati thu te hrilh ve bawkin zawt1 chu a hek pa zat zata zawt chuan in then ngei chu a dur thu a lo sawi ve ta bawk a bel nu chuan hriamna an pe ve thlak ang chu ti in zawt1 ero in a unau pa mani thisen zom te laka pawh lainat na nei ngai reng reng lo lau jaw awang chuan a hre hle a alaka enge mutak ati du don ti sha in angam lo mase a bel nu chuan jang ho shrila chumi te chin fel da turin a shrila zawt po in ngai dan tha taka alo ngai ve ngal zawt1 chu anu in man hmu taka a ko awangin an ina chuan a ho ngala anu thin rim hmai sen nen anin hma chhon ngal ta bawk anu chuan engtin nge an chhung ko dan zom lawa adu dan alo kal ngam zawk ti zawt sak sakin zawt1 chuan do soin lo phave ma se fin fiana thlak zawt hne na changa adon te chu a hmu tir ta veka anu thin rim zia a hmu chuan a unau pa chunga thil thalo thleng mayang ti hlau thawna chuan a khat ngala limo in avuak na turun la in anu chuan a vole ngala a thil tira chu a seng ngei tur ani thu shilin atu ka changa a unau pa an en kol na zong zong chu ti top tura limo hne na chuan thu pe in zawt1 chuan a chung ko nei chuna unau pa chu a nei chun tak meu meu to ani thu soin a chunga engma thlen tir lo turin angen lum luma mase anu chuan a ngai thadu lawa beidong taka ho in a unau pa tan ti thei angai twa kwala a hmel sha te bia in a unau pa din hmun le en kol thei dan tur te zotin a boy hle a lau jaw chen pui na ngin mai lo chu ti thei dang nei in a in she to lawa mase lau jaw apan ani chuan an ni na dik tak chu phor ngei angai don ti shetelin a hu phur ngang mai riru boy taka omlai chuan lau jaw zawk chuan run bia in hotel pakhat ko ta lo om turin a shrila zawt1 po chuan a ko chan shi ho lo ma se a kal ve ta ngal lau jaw riru hne dan tur mol mai chu a riru in a ngai twa reng boka rei tak ko ta chuan ngakin lau jaw chu alo chuak har zek le ngala boina enge mutak atok e moni ati mek la chuan theile theilo warun tlanin zawt1 a hmu chuan makaron tilitling zawk le a engma po an soi chan ma in ama hliama ron tu chuan ron hnaiin zawt1 chuan anun na a chan sak thei ani phot chuan a unau pa tan chance a nei thei ringin lau jaw chu lo dangin ama chu mi swal pa chuan a ron vit ta zawka zawt1 po mengkokin a che thei lawa lau jaw nau te ron thleng che chuan mi swal pa chu ron khoin an man zui ngala lau jaw ero lau thong lutuka zawt1 chu domin a kau mul mula amang an zia chu haider sak thei po ani lawa i thi don lawa ka thi tir don lo che shem huna chang po in ka shwai let le mayang che ti in har turin a kau mul mula a assistant han chuan rang taka motor wala in man hmu takin damdo in an pan pui ta ngala motor chunga po lau jaw chuan ti har tura beirengin a cha nang ti mol a hlawa a assistant han po chuan lau jaw omdan chu lo hmu in a in thlak danglam tak zia po a hai hau lawa damdo in ron langin zawt1 po jip khain damlo khuma chuan a lo mu hi la a kyang loka lau jaw chu lo thu ve bokin zawt1 chu a mel ngoi ngoi renga engwanga anun na chu chan sak nge a sha thiam thei lawa a thiani chuan a ta nun chu anuam sol zawk don ti chu a rin dan ani a ti shi om dan ngai to in anu le pa mai ni law a puli a unau ten enga tan ma an ngai lo nia a in shat na nen zawt1 in atan a thil ti changa mi su ti nge an ni eng thil nge ze pa nei chia atuk lama chuan zawt1 po chu alo har ve tamaya jaw po chuan alo hmu ve thwaya a ril ruwa zo na rak reng ti hlotin sak turin angena lau jaw chuan eng tak di le don ni mo ti in alo rem ti a enge adu chu soi turin a shil ngal bok ama sabera zawt1 chuan gong sho er chu nupui nei lo turin a shil ngal ringota a chan po gong lam hnai shim shim ma a om tir chuan atan a hlo om thei don ti a shat wang ba ka a thik wang ani tel po a rin om lau jaw po chuan
a nei lo ani chuan ama nei mai turin alo ti ve thunga a nei ani chuan atan po zalen na kong ain hon thei zawk dawn thu shilin jangwan chu aril ro boi hle chutia ain ngai to lai chuan a du dang chu soi turin alo shil li a ma se jangwan ero in adang chu ngai to chian ri phota du thu alo changin lao jaw po a phone rik ta ka chuan en zokin a chwa san le ta shi a pon lama a se sen hanan alo nga na motora chuan chulutin chui tur ati hai cheng lama su chung ko ho chan chen chu alo chui nil nual to a an thlak te po churun nei thlapin hairo lawin jangwan le cu chu mi thu mun an ni ti chu an mu ngal maya dam lawan soi po kha u na pa sili ani thu te soin an thi dana chuan police lamin thil dang in ro lo angin lantir ma se engi mutak chu athleng ti an sha thiam thei lao jawin cu bokin do soin a nai le ti a sha chuan a thin rim le to hle a man ra mai maya man tuma ngain alung oi lo zia chu alang chuak le ngal vek a assistant han po chu lo chui bek tura shilin motora chwa san ta phot jangwan chu riru boy taka a omla in a una pa en kol tu doctor chuan ron bia in chanchin te anin shela a una pa po a har to thu le mu po a du thu shilin jangwan chu a hlim hle a zan lama a byak thu le a chan le ve thei lo thu a soita ka ero jangwan chu a thlep no ka ni ber a chan po a phone call chang tu chu a mani lawin lao jaw ngei ani ti a sha a rang taka phone da nuwa una pa chunga chuan thil dang a thlen tir du ma yang ti in man mo taka mutura kal tumin in bwa sai chu atum ngala ma se kong ka churun in hong chua in lao jaw ngei mai chu a run pen luta a una pa zong tura kal tum emni ani ti ron so tin jangwan chu a thu no ka engki ma she to ti sha in chan ngai na po a she law lao jaw chuan thin rim takin hun rei tak chu abum thu shilin do soi mang te a hwa zia alo soi fau to a tu na po a thin rim zia chu hai rwal ani law jangwan chuan thil pathum ti hlotlin saka tiam kha ti in a una pa chu chan him sak sham turin angen fana ma se lao jaw ero in thin rim taka anaw te chu kau thatin a una pa kyanga kaltir ai chuan mun danga kalkhum tura shilin eile in tur engma pelo turin thu chu a pe boka jangwan an shwai chuak tur te chu lao jaw chu awin alangen ve lom loma ma se lao jaw ero in man changkai mai mai atum wang ba ka ngai sak lawin a beng khon du lo luya jangwan ruma an kalkhum nu chuan lao jaw bokin ron to in jangwan chuan chap chungin a una pa mol chu chan him sak turin alo ngen li a khovela a thi sen zom pui nei chuna ni to miaw wangin chan chu a hlau em ema anun na nen hial thleng a phal thu a soi chuan lao jaw chu a thin ur sota anun na ngai nep tak anga a omvel chu a do thei law gong haulaka phubalak na tur ang lek ba ka a hmang tangka in a sha a jangwan atinat lai te chuan ama mit menga ngei chuan nat na thuk tak a in phum ru ve thau si a kal san don thlengin jangwan chuan chap chungin alange na ma se lao jaw ero in a chan pui don lo thu le a thilai ngei a thlir tur thu shil sak sakin chumi nuwa akyanga alo kal pui tur thu asoya jangwan chu a alo chau chongkam che tak taka an khumin lao jaw naw te chuan an lo chel bet hlau zawk ma se kuta tholo mai mai ni in alanga lao jaw le assistant han chau an nom nuwa chuan jangwan chungchang bok chu soi le in assistant han chuan ano panla thlak a hmu zo lo thu te miss jangwan nen engtianga in ang em thengi an ni ti te chu ngai to in phir an ni lo ni chuan thil mak tak ani nge yang an ti hiala lao jaw chuan lo chui chiang le deuh tura shilin seli po chu a omna hmuna changa la chhuaka a in le da tura shilin doctor po a thaber roisak turin a shila jangwan kyanga swale mi khongai na nei lo ang takalang si chutia aruka an puile vel chu aril ru ati boilet linga lao jaw po a thu tha dam deuh nu chuan ama nge ya jang chung ko ho bitura kalin assistant han ne na po zui ngai lo tur thu soin a chhuak zui ta ngal
sili po enkol na chatak pe in damdoi po adam wat theinan a thaber ber mang turin doctor chu a shela jangwan unaw pa tan chuan a ruk takin alo in huam thuk hle a assistant han chuan ron bia in a office lama a let le a miswal an boy pui mek chan china chuite chu soidunin hai cheng lam chuak tho ani a gong chung kwa in haral thil lana an man china ta na an kut berani ring thiamin chung korap thlak takan ni zia po an shezui war wara la jawi ro chuan lo na chete ma anei lo en chiang hle tura assistant han chu shilin gong yan ta na thil pek thatak pek ngei an tum ta bok jangwan su a omna damdo ina chuan mangthalo wanga har chuakin a hlau thong hle a una pa betura rang taka phone man ngal tumin ma se chu ti lai tak chuan kongkaron in hong chuain miss kong show er chu aron lang vele ta hlola a mela chuan a thin rim zia a lang renga jangwan chu a ho em bok nen betur mai local ani lo thu soin shem hmuna kaltir tur ni thu te shilin a shoka nget takin a rek tamaya a mishing tha masak berani lo thu ala shil zuye chutia anin chai boy lai chuan lau jaw ron langin gong shoyer chu aron the son ngal noka jangwan tho cham lo chaw po chu a khu ngal nok noka gong shoyer ero ala zak lo hle a akonga changa lak bo saka tum jok thu te shilin thil chati anga a in nga ya lau jawe ro in khoitir mai alo tum lo na sa gong sho er chu alung oi lo hle a una pa nu pui hwal ani lain ama chu anu pui hwal ani thu te alama chang jok tur ani thu te soin lau jawe ro in a chan ther te lawa a mei cha chu khoi to ngai lo tura shilin chuak turin thu a pe a chuak du lo ani chuan a the chwa tur thu shilin gong shower po thin rim takin a chuak ve ta sham jangwan chu an pani chia anom nu chuan lau jaw chuan bia in jangwan chuan a chang du hau lawa lau jaw chuan ala thin rim ringim ni ti te zotin jangwan chuan a una pa chu a thita emni ti in ron chang ve tange a amma nun na po chu lak sak ve nga lo turin a shilbok khovela a chung ko nei chun te meu mai laka rong taka che tu kyanga om chu a chak mut lawani ma se arin lo lama lau jaw chuan chhana a pe a ala dam thu a shil chuan makati in ameng phok ngal sha mai a omna mun te shilin jangwan po a tra nui ta hial lau jaw chuan alaka athutiam the kha hlena du thu shilin thutiam wong mi taka ni thu a shil boka voi khadang thil ala dil thei thu shilin in ngai to na hun rei lo te pe suin a chana chu a ngak tarana jangwan chu a ril ro boy mup mai jang chung kwa a changa chwa bosan wang mai ba ka anu le pa le an chung ko laka rong taka che tu te hne na phuba lak ngei adu bok nen lau jaw chu akong nei chun le thaber ni tak zeti a sha chang boka chu tiang alo ni ta ka chuan zakle in thlashun mel takin nupui nei turin angyen ta mya mai lau jaw chuan jangwan som deuh thut dana wang chuan makati in chan mai ngai na po a shelawa a phubalak du na ate ngai sakin jangwan chuan ama bum tu zo ka ni thu le thi phu zo ka ni thu lo shilin a una pa nen andam kho chhuana tura ta na ti ani zo ka lau jawe ro in ala ring thei mai lawa ba ka jangwan du than na chu ala oi ngam lawa in ngai to thatura shila chwa sat mai atum la chuan ron hoi let le in a una pa nen anin nei tum na kha the hi lo tura shilin a chin fel vele bezok turin ati a ama anglo dewin a chwak tur te chu anoi hle a mutura a chut fel nuai ro chuan a in ngai to na sa hle a jangwan chu adu ani ti chu hai ruar ani lawa jangwan ani emo chiyu po ni ang ma se a ko ta changa chwa tir chu atum to lo hle bok jangwan po chu anu chuan ron tlo in a una pa anda na chu aron zota jangwan chuan a una pa mangin avo thei to lo boka jang chung ko mamo na chu anei to bik lawa anu ero alung oi lo hle a phuba alak theina na pui thei tu ani thu te shilin chutia an lawin hnyal lai tak chuan la jaw chu ron lutin
Mrs. Jiang in a hmu chuan a lo phu deuh zawka lo tak hian enge ron ti ve don ti te lo zawtin lau jaw ero in Jiang1 amamu em na chan chu a sha thiam hmel hle thunga buaina a in hnu lu zual bel hlau tak chuan Mrs. Jiang chu a ho ta vat Jiang1 chuan enge soi omza lo zawt vatin Jiang chung kwa a alu mai thei dan te chu a zawt le ta an fanu nen anin anzia a soi te kha she chuakin lau jaw chuan khowela tiang taka in ang chu a om thei do nem ni phir te an ni ngot lo chuan te lo zawtin Jiang1 chu a ril ro boi hle lau jaw kal nuwa te chuan phir pui a nei thu a chung te nan la soi mia lo bok nen a in ngai to na sa hle lau Jiang yan le abel nu Jiang shi te po chuan ron tlo in Jiang yan chu anupui hualin a una pa nen bora kan lo nei dun reng ti a sha ta wang chuan alalung oi kim thei lawa Jiang si hi ero in lau jaw lung oi lo na thlen pa hlau takin adin mun ton me ka lom si in Jiang yan chu lo hnem ve in Jiang1 chuan anin nei na po ati top tur thu le chu an ni pahnih tan po thil tha zo ka ni lo bem ni ti in a zawt let boka Jiang yan chuan thin rim takin ti to pa du lo thu a lo soi bur si hi chuan mak ti taka lo melin Jiang yan chuan eng thil po thleng se anin ni na ti to pa tum lo thu a hril hnuwa a chwa sana hi po na zui thwai Jiang1 damdo in chuan ni chuan lau jaw le anaw te zinga akut ke le angai nat ber a assistant han nen chuan ron kalin Jiang1 thom no vel chu ken puyan ron tuma Jiang1 chuan lo hnial wat lau jaw1 a vila lama om tura ati phei chuan a du lo na sa hle a u naw pa akuta thu manga a vota ka chuan a du ve ta sham mu te po arem ti sakzel don ti le anin en kol na sen so thlenga atum tur thu a soi phei chuan alom le viau thunga Jiang1 vila a thlen chuan in a lut tur chu go shoyer chuan ron mu in thin rim takin ron pana lau jawa du na chuan amit ati del ne boka Jiang1 in lo thlem vela chuan nga in a beng soka zirtir na pe khlak tum chuan a an po a chele a rek beta kongka anor bengor ngor la chuan a tha thei thu le a unaw nu gong len ngei po a tha to thu shilin a in puang tamaya Jiang1 chuan a kut chu pai thla hlokin phok tak mai hian na mela a thil soi chu zot non le in gong shoyer ero in an chung ko thuruk thil poi taka soi chuak te sha in ngoya chu tatlata la jaw chu nai to lo turana taka avo nu chuan akal son ta sham ma se Jiang1 chuan gong chung kwa ne na thok hau reng chin an ni boka enge mo chu arin zon thiam ta mai Jiang1 chu adin na hmuna chuan mi tuitla zoi zo in van lama thira a thil sha du ber anu le pa thatu an ni ti chu a sha chhuaka chap chunga anu le pa a kau vong nuwa a una pa mu pho chu chabera sha in rang taka taxi kawin akal tangal kong laka te chuan phubalak ngei tumin an thil ti phu tok chu shem na pe ka tum hle a fin fia na chia amamo to a una pa omna hmuna va thlen chuan tlang takin gonglin thina mita hmutu ani awanga an chunga thil thleng chu gong hau thil ti veka mi ti chu a zot ta a una pa po chuan lo phabik lo an chunga thil thleng chu poyan ti in a una pa po a in thiam lo hle a phuba lak ngei chu Jiang1 chuan ala tum ru hle tu lau jaw nen chuan engin zom na nge an nei ti lo zotin mi pa fel tak ni in alo shashan lawa Jiang1 chuan engkima fel huna an pahni in thlamang taka anom theina hmuna ombo tur ra una pa chu somin lau jaw chu adu lo thu alo soi thunga chulai tak chu lau jaw ron lang thu tin Jiang1 chu a phu chiang hle ma se an thil soi ro aron shimhan lo ni in alang thunga du ti lai vel chu aron she ve deuh thuak sili hne na chuan chiang le fia takin Jiang1 chu ata ani thu le dam chunga akyanga tur thu shilin akai chhuak ngal dor dora pon an thlen chuan pom nolin akar ma a chuan a hlang chho zui nola Jiang1 chuan sha swal pala nei thu soin alo tum bara in nei puya asom po anar tu zo ka ni thu shilin ati taw ve na sa hle lau jaw chuan khate chu lo ti ban nokin a chalom ti in adu ani pho chuan anin nei tur thu a shila ma se ama ta liaw liaw ani to tur thu le
dam chu nga akyang nga a op tir na tur chawani thu a shil bok jangwan chu a hlim hle a lau jau po in a ruk tak chuan akyang nga a op theina tur ani po chuan ti in phuba la tur a man changkai ni po chu a poisa zawt2 law ma se jangwan ne na atuk lama lau jang yan nen anin kar zong song te to vek turin thu chu a peta thunga jangwan po in jang yan nen anin som na ati top thei to don boka lau jang yan nen anin kar ba ka ti top cha ka lo nei bik law atuka chuan lau jau zawk chuan chhung ko in mu khom chu kawin gong show er nen anin nei na chu ati top thu a soi tamaya an zinga om ve gong show er chu a thin rim em a chutiang che in apu po thin rim hle in chutiang moi alo pom lo thu so in lau jau chuan ani phalna amamo kher emni alo ti ve saka apu chuan phal lo te ma se ani tan engma ani der law ani nei ti to pa du ani chuan enge a chan mech dangwang emni ti lo zo tin gong shower chu apor hle a lau jau la chuan zep sit set lovin jangwan nei du thu lo so in lau jang yan chu asave ta phata a u ko ra chuan wa cham nakin anu pui hwala ni thu por takin awa so ya thik na chuan amit ati delin a u hlo om zia a sha chang to lawa lau jau chuan nui so zeta lo melin a kor oma cham na chu runding chua ka po thlak sak nokin anam son do ra eng angpon dangma se jangwan anei na tur chu tu man ti boy a phal hek lawa jangwan ron kop thu chu a shil tam mi a shelawe mo anti lain anin nei na tur an ti fel za na hunan man dun tan te a shat vek thu soi khum sak sakin a hwai sen ve hle a jangyan po in abe sei lo takanyang a hre swal anyang ti in a phaboi naka in soifia tum vek ma se apu chuan rin na chete ma alo nei law thin rim takin lau chung kwa a fa atana an lak lu jang si po chu an chung kwa atanga the chwa du hial na ril ru apu a ngai dam dil dun mol ma se jangyan chu khung bau turin anaw te chu a shel ta thawa jangwan chuan nui sa nga lau jau chu ka in a chwa pui ta dai thung gong shower chu a unaw pa bula zwal kawin na sa takin jangwan a hwa zia te chu a shila tha sakle mai tur a shilin gong ya ne ro in a ma an thil ti awanga tun thlenga she om ala ti zia thu te lo so in angam to law gong shower chuan ani po en thiam lo ve thau thu so in ma se a unaw nu a that lawani chuan unaw nu ama an nei ve ti po an sha lo thu so in tuna phei chuan ama chawfar nu anei to thu a shila a hlim na chula bo saka du emni ti ya thiam taka thlemin anu chapa thinlung chu a ne sakle ta nge a jangwan da tha sak po chu a thil tumber ani le ta jangwan po unaw pa mu in lau jau nen thil tum dan te chu shilin a unaw pa chuan lau jau laka rilru apek mai chu hlawin azo chik hle a jangwan ne ro in phubalak nan mai ani thu a shil thunga akal san nu po chuan shili chuan chutiang mai chu ani lo ti amit menga a sha thiam tlata lau jau ang mi hlo om kya nga anaw da chu angai ngam fam kem thei thlot lawa jangwan ho ko nga chuan a hnung lama mai tua Mipa pakhat hian a zui tlata jangwan po chuan sha in a mel le china chuta rang taka tlan thutin thui po anin ma chua Mipa hian lo man be chota laulu to ka che vakin ma se chu pa o sha ta ka ero lau jaw nge ni ti sha in a tho hwai lau jaw chuan aron tu pa chu zu in ma se atlan shilin jangwa chuan gong shower iti tir bokani alo ring thunga lau jaw du na chuan amit ati del zia a shebok a ma a thil alo sha to te zo tin gong shower ma hian gong lin kha anu pui hwala ni emti azota lau jaw po chuan ani thu lo soi ve main jangwan po in a thil ti chan chu a sha thiam tamaya ma se lau jaw chuan gong lin thi na emo a chan chin vel angai ven ve te cham lo ti sha zui bokin atan chuan amak lek lek lau jaw chuan phuba la ka du ani chuan ama chu a man changkai thei thu tlang takin a shila jangwan po in makalo ti hle ma se a thu sha ta wangi ro chuan alom hle a phuba lak ngei chu a du ani chuan in nei ngal moyang ronti in chu alet le abe se ni ti asha chiang hle boka ma se ol sam taka soi chuak mai chuan assistant han le lau jaw chu ati phudor mai
lau chau chuan eng tianga phuba lak nge adu chia ti chu azot le tanga ta jangwan chuan alaka an che dan anga ti let ve adu thu soin gong chung kwa chun mai bo vek adu a gong lin thi na a apa an pu ming chat na po thai bo vek adu thu soin atum ru me le a amang changkai don ti shereng chunga lau jawin in nei pui ala du chu makati a lau jawi ro in dam chunga akyanga omtir dan mal ngai to in chan chu alo tum lo bur thunga atu ka chuan anin nei na ni tur chu kar thar lam in rin ni ani thu asoya an kyanga omve assistant han po chu alo phuna sa hle jangwan po in makalo ti ve bok assistant han chuan alama deuh lo mo lo ti ve dek dek ma se lau jawan engkim lo bai pui tur ati chuan khong au hian ati tur thu soin a chwa san nga la lau ja po in jangwan thil ei chu ei thwai thwai tur a shilin shwai du na alo nei ve bok shopping mall pakhata jewelry dor lian taka chuan kalpuin dor ngak tu chuan an thil zor thaber ber chu lo mu in lau chau chuan jangwan chu amit la ber chu abun tira akyanga omreng tura athlun na tur ngei mai chu dora changa an chhuat chuan jangwan chuan zungbuna tok mai thu le adang chu leiwaka ngai lo thu chu asoi nang nanga lau chau chuan ani te chuan tia pai mai atum chu rang lu tu ka lo dang le si in le to ta sa sa pai ngot te chu amal som lo ti in lak sak vekin akal san ta dor dora lau chau po in atnung lama changa mel rengin anui ve ta top jangwan chuan a una pa chu va mu in lau jawan phuba la tura chan pui rem ti to thu va so hin a hlim hle a ma se a una pa chuan a ko ta zung bun chu lo mu in zo na azot ngal anin nei hun chu in rin ni lo thleng le tur mai ani thu shilin sili chu a ril ro boy hle a anawin phuba la ka du wang ringota anun ati chhevek tur chu a phal thei lo baka lau jaw kha mi thatak ni in a shelo ve ngot bok nen a fernu a hmangaih em nun zel dan tur chu angai to a hlau thon pui ani tilo mai tur a shilin jangwan chuan pe he la tum vel nangin a thei tangang lo bok nen a u nau pa chu a hnem sham shama engkima zo vek huna chuan an pahnia hmun hlat taka tlan bo turin a tiam tangota a kalsan nuwa ero a thin lung chuan a thei ngem ti a chang thei chuang lo lau jaw chuan jangwan te unau in biak na chu alo ngai thlave veka jangwan in unau pa kyanga athil soi te chuan a thin rim na kai thawin a laka tanga tlan bo tir chu atum lo hle in lama a ho chuan jangwan po alo om der to a thatta ka lo chhonin lau jaw chuan tlang takin athil mu le sha te chu azot ngal mi a jangwan in alo sheve vek te a sha chuan makati in a ril ro boy hle lau jaw chuan dot mi shil le ta ti in anu chapa kya nga athil soi nge abula athil soi chu thudik ni sok ti in azot ve ta sia maya gong show airport jangwan te in nei tur thom lo sha in a una pa kya nga chuan na sa taka da thasak tur ange nin gong yan chuan lau jaw ni na a she chianga jangwan a huang chunga a om lai chuan a khoi ngam lo ma se gong show era in a una pa ril ru ne ngei tu manor le in a chapura chutia anin byak boy mek lai chuan gong yan phone chu lo ri in tu dang ni lowin jangwan fa ala tu mrs jang ngei kha alo ni mel mathu mun an nei thuron soin jangwan ni na dik tak chu aron soi ta sia sia maya gong unau chu an buain an phi chung mai in nei na chu athleng ani chuan lau chuang kwa thlengin engkim chu akang kai don ti sha in malatur chuan anin ro man ta nga la gongyan po in she yu le she li te pahni lo la dam chu chin fel chu atum hle lela ma lau jaw te po an lawin nyal boy meka assistant han chuan gong ho in biak na an ngai thlak fu churun soin jangwan te unau ni na dik tak mrs jangin a shil thu le ma anon lak thwai an rin thu te soin jangwan chu a phu sangal chunga lau jawan evidence lo da chatura shilin jangwan boy chung chuka in angin na sat ema wang chuan a unau pa omna dam do in lama chuan a shwai le tangi nge a man mo taka unau pa omna room lampan chuan tlan ngal dor dorin kongka pokik man lo chuan a hong zui ngal thwai room chunga jangwan te an lu chuan sheli chu lekha bu chiarin alo thu a jangwan in a mu chuan kwa chatin
amang ang man bok nen tho ka lave ta huai huai mai gong chung ko hoin an ni na dik tak an sha chwa to thu shilin shili chu alo hlau thong te chiam lawa chu ai ma chuan lau jau bula ana tir mo mai chu ala hel zok lau jau po in angai nat lau zia alo she ve vek bok nen adim du bik lawa an unawa an dam kho chwa thai chan te phoba an lak theina tur le anin enkol na sen so zong zong chu ama wang chawa ti thean ni thu shilin jangwan chu ata chau ani thu alo soi ve bok jangwan chuan lo beng dai thwain sili po alung oi lo ve hle lau jau chuak chu jangwan chuan lo fim khur tura a u chu chamul mulin a zui ve nga la eng angpon lung oi lo ma se lau jau chuan jangwan a mu to chuan a insum sham shama akal san thei tak tak lo motora anom nu chuan jangwan chuan anin ton ma da ya potling se akya nga reng to tur thu a shila shili ero him taka hai cheng lama a thei dan ngai to sak tur a shilin ala ngen ngol hle a lau jau tan po a thin lung taka a me chedu chhun ala ni bok nen tun chau arin le tur thu shilin a ngai dam dil na chu a pom sak le ta phot inan thlen nu po chuan jangwan chu a muthil der wangin khum thleng apum chawa thataka mutirin atan engkim ti a huwa mani ber to office lama nu chuan assistant han chuan an evidence mamo vel la khom tir tura ati anin biak na record te chu aron mu tir boka lekha poimo then khat te la chuan gong shower chuan a u naw nu ngei chu a thatani ti alang boka lau jau po a thong ve hle assistant han chu anin nei na hmun tur an bo sai po film khur thei ang ber lo ti tur shilin gong ho po an ngei do na ven him na le camera vel po uluk le turin alo shila thil tum engi mutak an nei don ti an sheru bok nen anin bo sai na sa hle chumi hnuwa jangwan mo kor hak tur chu thansak le in a uluk boka a thlang nal phian jangwanin amo kor tur lo mu chuan moya ti ema wangin a thlek ve na sa hle a he thomno nen hi chuan anu le pa te laka rap thlak taka che tu laka an thil ti phu tok pelet ngei thei tura in nga yin chutia ngai to na nen chuan alo in hum ru hle a chuti lai chuan lau jau chu lo kalin nal ati lawem ni ti arun so ta jangwan chu lo in siam thavatin nalati thu lo shilin thil dang dai alo ngai to thu te asoya lau jau ero in ata ani hun tur mot mai chu alo ngai to thung gong ho laka po jangwan tan an thil ti phu tok chu pe kalo tum ve hle ma se jangwan ril ruwa ero thil dang dai a thunga adu dan taka a che thuna aladam te ani ngai chuan ti in lau jau hne na a thil ti dan tura wang chuan ngai dam ala dil ngei tur thu ngai to ro rawin a in thiam lo hle in nei ni tur po chu lo thlengin anin nei hol tur po chu amoin a ro pui hle a gong yan le gong shower te po ron langin gong yan chuan camera zong zong ati chatir to thu anau chu a shila gong shower po jangwan da bo wangwanga do na chuan ti hlim hle in a topa chuan ati thei don ta ni inangai jangwan po in thlak na ruma chuan omin mo kor moi tak chu a in bela a mela ero a ma maya a thil ra man lok angai to na awang chuan limna reng mu tura lo a chi a or lai chuan zan lama a phone bia kha she chuakin lau chau shot lawin camera le recorder ngai to sak turin mi pakhat awange na ni kha chutia a in siam zo chuan thok lawang wangin a room chu a chwa sana room pona guard lawom ho chuan an bosin in nei chan ma chuak lo tura ati thu lo shilin jangwan chuan restroom kala du thu alo soi ve thunga an zui don po chuan du lawin amma a akal thei thu a shila restroom a kuta silai mek chuan kongka kal ri sha in a be sei angein gong shower chu aron lut ta zan mai jangwan chuan irang hle mai lo ti in gong shower chu alo be sei to reng ni in langa alam hoi chuan in her ngalin
gong shower chu thik na le thin rim na nen a chung ril chu a in tuam mup mup mai e jangwan chu anu le pa te kyanga a thon tur thu shilin anui so hle a jangwan chuan thiam takin a u nau nu chunga thil thleng a u in alo sha ta wanga a chung te a da thatak dan te soin gong shower chu ama ngei chu in puantir atuma gong shower chuan mithi mai tur ti in alo zep lo na samai a u nau nu po ama nge in anam thlak thu te soin amo kor thisen kai zong zong te nen anui so na sa hle a jangwan ngei po chu a phu tok ange in ami padu alo hnai ve wang chuan ti in lau jaw adu na wanga midelin felfai taka in puan nu chuan jangwan chu a chem ken shem tak chuan na vita jangwan po ner sokin chile tur chuang lowin chhuata chuan a le thla topa gong shower ro in thiam lo nei hau lowin restroom chu chhuah sanin pon lama changin akal zui ta mak thunga in nei in khom na lama po mawan kau chhuat chuan mau nu ber jangwan churun lang tur reng reng a om talawa Reinya len nga nu chuan assistant han chu enfia tura tirin lau jaw chu a u nau paseng chuan imong nu tur chuan atlan bo san chani in alang run ti in a run nui so na sa hle a lau jaw chuan rum taka lo melin chong thei ala du ani chuan ngoi mak turin a shil thunga chuta agar te zinga pakhat churun tlan lutin jangwan an mu zo lo thu chu a run shela lau jaw po man mo takin atlan chhuak ve ta ngal in thlak na room lam an en chuan motor reng reng a om to lawa mang ang taka anom lai chuan anau te zinga pakhatin restroom a kal lok tur thu le zui adu lo thu a soi te kha lo shilin khata chang khan alo le to mi alo thu chu a soya lau jaw po in rang takin restroom lam chu apan ngal a han hong mai do na alo la in kal zui thin rim na nen kong ka chu tlo dot dotin ain hong ta sha ma chhuata thisen bonwaya jangwan lo le drenga muta o a shelok lawa a har chuan nu chuan man mo taka jangwan chupom kangin har turin a kaumol mola rang taka damdo in pan pui ngalin a thi chu a lau em ema shem huna changpon I thi ani chuan ka shwai let liang che ti in thilo sham turin ange na a lo chawani ber damdo in an thlen chuan doctor te chuan lo boi pui zung zungin theater lama chuan an nor lu zui nga la doctor ne na po amang an ema wang chuan anun na chan ngei turin awo hiala a boi vek ani ber a hmangaih em chan chu a hlawa mipa sual le rap thlak berangai po hmangaih na chuan a mi tuelwan tir hial assistant han ne na chuan CCTV zong zong check vek tura shilin thil omdan sha chhuak ngei turin atir nga la mang ang taka jangwan in zaina room kota alo nga lai chuan doctor churun chhuakin adin mun chu azia om to thu run shelin lo thon ani to lo thu arun soya la jaw po a in beng dai ve thei ta deu ma se zai zo ala ni miaw lo wangin theater kota chuan ala om renga assistant han po run langin camera vel engkim ti chat vek ani thu run soin la jaw chu a thin rim na samai gong hau thil ti nge ni ti la asha chang mai si a ram chunga in kalpo na zong zong tang ngal vek tura shilin gong hau om na chu azo suya assistant han chuan an mu zo lo thu lo soin lau jaw thinin a twar to lawa jangwan din huna chato boka chanchin shil le thwai tura doctor te chu cha in ama nge chu gong hau man tur chuan a cha chhuak nge a gong shower te u nau po in lampana an ho ko nga chuan a lo thon thu a u nau pa chu shil ve mol molin a u ero chuan hei cheng lama ama a lo ho ma support tura shilin engkim ama in lo chin fel don thu a soya an mi ti boyan sha chianga a ruk takero chuan thil thleng le tur chu rin thiam haran ti a engma thu chianga om thei lawa chutia motor an chuan lai mek chuan an motor chu ding thu tin an phuna sabok nen an in her lo chau gong shower chuan driver chu vin ngalin driverin an hmalama mi an omwanga ni thu lo soin an hmalam an va hoi ve chuan lau jaw ngei chu alo ding ti an mu a gong shower lau le tok chu a khur chelo chaw ani
Gongyan chuan hnem vatin an motor lama local mek lau zawt chu ama ngein dor tumin motor atangin a chuak ta ngal. Gongyan chuan lau zawt chu panin anupui tur bora lawanga ator pui thu a soi mek lai chuan lau zawt chuan lo nek thal topa. Gongyan po tual chara chuan tlutnokin soile tur chuang po a shelawa. Lau zawt ero in a du ber gong shower chutna motor kongka chu hongin a hnuk chuak ta nola tual chara chuan the tlutnokin a che dan engkim mai chu a hlo om hle. Damdo in lama sili churun langve lolin doktor theatera run chuak chianen chuan anin toka anaw chung chang te chu lo zawt ngal thwain adin hmun a that to thu te alo shil ve mai boka. Doktor kalson tur chu potin ngen du anei thu a soya anaw chu lau jaw hne na thi anga soi turin angen ta topa. Doktor chuan lau jaw mi zia a she boka alo hlau hle ma se sili ero in anu le pa to lo thu le anaw chu anei chun te meu ani to wangin lau jaw ang mi hlo om kyang om tir chu angam thlot lo ti soin ama a chuan a ching chi ta hiala. Doktor ril ru po chu a boy hle sili chuan million khat omna credit card chu pe in angen le shama. Doktor po chuan har set takin alo rem ti ve ta sham. Ma se theatera changa an lo nor chwa ve le damdo in tanga sun ngal tura shilin adang engkim alo chin fel tur thu a shila sili po in lom thu chu a shil tamul mol. Lau jaw te po gong shower zawt2 ala por zawk le a ama gong chung ko thil ti thei tak fanu le ani in neya miro pui taka ni theila ya fasha ve mai mai engwanga thlange ani ti lo zotin la jaw chuan a shoka a re saknoka a thil ti dan chu chang taka shil tura ti in ani lawani chuan jangwan laka ati dan ang chi a ati ve tur thu le thi si lo dam si lo a taksa chu a khoi ve tur thu shilin a vo taria pa. Chu ti lai tak chuan assistant han phone chu ron ri in alak chuan a phok ngal hle man mo takin lau jaw hne na chuan jangwan boral thu chu soin motora an chuan la ya an lo phone thu le alo sha lo thu te soin ama a chuan a thing chi ropa thlak ani thu a soi zoi bok lau jaw ero a thu soi chuan a chhong hle a assistant han chu melin a zawt non le ngat ma se a oi theilo rang takin damdo in pan chuan akal ngala gong shower le gong yan te chu boy pui turin a shil zui bok damdo in ava thlen chuan doktor a mu rwalin banga anam bet ngal chota a thi tur ani lo ti in a shil ani lom ni ti soin a thin rim zia chu pui taka ni doktor chuan theile theilo hian a thi sen a chuan a sat em awanga ti thei an nei ngang lo thu lo soya a rong an da na po shilin lau jaw thin rung chu na takani rong da na ruma chuan jangwan rong puan fara an khu bula chuan thu in a bemol mula a ngai to tak ze thu te soin atan adu apiang ati saklawem ni ti zotin anin nei tur ni ya chu tianga amut san chu a sha thiam lo hle a engkim ka pe ve kang che ma se i ron thole tur ani ti in thinlung na takin a kau ve hiala a rang khu na puan a keu don lai tak chuan assistant han chu ron kalin hospital surveillance camera lama engma dik lo a om lo thu ron shilin anin nei man lo ka email lama a video don chu a mu boka chu gong showerin jangwan a vi na vel kha alo ni tuna an una wa an shen mek tho shilin chingfel turin an kal dun ta ngala gong yan le gong shower te chu lo man betin an lo la por dun hle a gong shower chu engwangin nge alangai reng ti lo zo tham hamin a thi to thu alo soya voi tam tak ama kal san tura a warning fal thu le kalbau ni mai se tha angai lo tur thu lo soin tha te chu nuama ti zok ma emoti mai tur hian a oma a unau pa gongyan la in an laka engma ati theilo thu lo soin a unau pa nge lau cheng alo thlen huna engkim aron chin fel tur thu soin alo la nui ham hama lau jaw thin thok chuan khoi tuma panin assistant han chuan alo dang bata lau jaw la a thin rim to lak lo si
assistant han chuan in beng dai tura shil sham shamin jangwan khaladam se hetia ngai om hi adu mi alawang ti zong in a shila lau jaw po thin rim tak chung chuan jangwan wang chawin a in beng da ya chumi nu loka a unau pa le miss jang te an local thu assistant han chuan shilin lau jaw po a tho hok mai jangwan po a omna damdo in ron harve to in a unau pa chu akyanga alo omrana anom na chu a shethiam lo hle sili chuan hai chenga an kir to thule doctor ne na athi anga soi tura ati thu te shelin in nei na in a phwara ngai to lo thule ama chau chu in enkol dam ma sa tura shelin jangwan chuan lau jaw chu angai to hle a unau pa ero in ngai to lo tura shelin tuna chuan adam apoi mo ber thu shelin amutir thwai thunga lau jaw po mrs chang le a unau pa te mutura kalin mrs chang chuan phakar taka an lama chan thaidan tur chu angai to a lau jaw ero in a thil ti alo sha chang na samai si chung ko fanu phir pakhat zawk chu a pian hlimin a thona damdo in nurse pakhat thamin a labau ti te alo sheve veka mrs jang chuan lau thong takin thu a soi fel pui tung ma se lau jaw chuan alo du thak lo a thu soi le a thil sha te chu a pu chhuak ani chuan a thadon lo thu soin vauviau tung ma se lau jaw chuan alo hlau ther te lowa assistant han te na chuan chingfel turin alak sun tir tamak bok lau chang hun a thleng ve ta a unau pa chu nui so tak hian enge hmangaih te chan chu a an enge om dan ti in a nui so na sa hle a om dan chu a sha thiamarin thu soin a ke a chan lai ya a om dan cha kha ani tur thu te a soya lau jaw chuan lau cheng zawk chu ani lom ni ama chawa ne le ngai chuang si lowa midang pui na ngen zia tu kha alo ti ve a lau cheng chu a thin rim hle lau jaw ero in inga tan ma angai lowa male mala in be I chaw ani lom ni ta ti in a unau pa chu nga tan ma angai lawa lau cheng po a thin rim nga nganiang a wheelchair atang chuan mawng changin a run thokang tamaya lau jaw chuan makti hmel po a pu lawa chuta a thil ti man a unau pa chu a pek ngei tur thu shilin lau jaw chu a chem phorin a bei tamaya na sa taka in swalin lau jaw zawk chu a unau pa chem ngei mai vi ani tange ya thei patop in a bei le ta lau cheng zawk chu a ka changa thi chuak in a tlu ta topa lau jaw chuan a laka a thil ti ala sha te ani chuan dem hau lo tura shilin ama chu a chak lo zo ka chang sia ani thu shilin thoka nga mani in thiar fi hlim tum viang ma se a hliam chu anat em awangin chuata chuan a tlu ve ta nok zoka jangwan le sili te po in damdo in a chang chuan lau chung ko a in ti boina thleng report an run chhuate chu news kal tlang chuan lo ngai thlave in lau jaw chu lau chung ko ro la tu te singami ani na atangin a in hnuk dok hiala anin ti boina hi anasat hle thu pang bokin lau chung ko lamin lau jaw laka ko tansil to thu an soi thu te tuna hian khoya tak nia om shat ani lo thu te ron soin jangwan chu a che ai hle a lau jaw chunga thil thlenga wang chuan akyang kal ngei tumin sili chuan lo dang ve tang thunga jangwan nero in anma ni wanga hetianga omani vek thu soin a mu nge ngai thu chu alo soi ve thung a unau pa chuan dang tlatin jangwan chuan twar thei to lawa a hmangaih em shom taka omla ya ama chawa kal san chu a thei to lo thu soin sili chuan dam tum viang ma se jangwan chu a tum ru em wangin adang zawt2 lau jaw po room pakhata hian har chuak nulin khuma alo mu reng to a anaka lau cheng vi na chu na ala ti hle assistant han chuan a har te sha in rang takin ron pan thwaya evidence engkim police te ne na apek to thule gong shoher te unau po man anni to thuron soin thathar lama changin court chen thei ani don thu te ashila adang ti ya zo le chuan sili bo thu shilin jangwan chu athi cha in a shat bik to lo thu chu asoya
lao zau chu thawin damdaw in lampana engkim hriat chian ngal mai chu atuma athi nge midangin an hrai bo ti chu mase assistant han chuan lo dangin lao zau chu athin ur hle a assistant hanero chuan pon lama gong hoin tina tuma anzon loi lain a chhuatir theilo thu shilin no pangte nu le panei lo ani laia changa ama en kola engkim ti saktu ani thu shilin a chan theilo thu a shil chu mai ba ka akianga jangwan omve lo chu atana himjok tur thu shilin mun hlo om taka om lain a hmangaih chu a ruala na telve turin adu emni ti in thinrim takin ama angai twa zawk awang chuan a zawt ta thlawta lao zau po khuma thule nukin a ril ru chu a buai hle a hmangaih em chu akianga oma na tir ve kher chu adu lo mase amamo em si a chuta thutluk na siamin kallo chu atum ta a mase pon lama thom ron omve thung assistant han chuan lao zau tan chuan anun na hial po hlan ngam khopin tum mase lao zau chuan lo dang tata ama chin fel turani thu soin theilawin ama zawk chu awa chhuaka pon lama chuan gong chung ko shrai ho chu lo omin lao zau an hmu vele chuan an ron uma kong sira chuan motor danga midang ron thlen bel bokin nasa takin anin beya lao zau chu thingei tura kutan thlak nuwa an kalsan she om tak twar chuan kong pui chara a let renga aril ru chuan jangwan chu bemol mulin aladamani chuan atana athil ti sak theite chu ati vek thu shilin akianga hun man chu ala kham mo lo ti asoya khwanun remati a pianon le na a anin tongani phot chuan chataka nun mang to in anupui ni tir nge atum thu shilin ami chu achinga jangwan po taxi a lao zau omna lam ron panin kong sira mishing le janga hmu chuan rang takin motor atanga chhuaka apan ngalwat lao zau nge lo ni chap chunga abula chuan thu thla nokin kai tho tumin a kaumul mola akianga chatwana om tura a intiam thu te soin kalsan lo turin angen lom boka hmangaih berna twar laia hmu chuan ama ngei po ana ani chanpuina awin akyang velami te chu thei topina kolom loma mase channa renga omlawa damdo in pakhat ron dangin khum pakhata chuan lao zau ngei mai chu amu a akyang loka jangwan chu thu in lao zau har hun chu alo ngak ringa reilo te a lao zau po ron har ve in jangwan a hmu chuan amit menga buai hle a jangwan chuan ama nge ni thu lo soya akutla a in khoi tirin ama nge ni ti sha in lom lutukin akwa tawanga jangwan po chuan akianga a omreng to tur thu le in neina atangpon atlan chha san to don lo thu shilin lo theilo wanga rahman na dang alo nei awangte chuan ngai damadila la jaw chuan en vongin arwang tia an soya azungbun pek ngei abun alak ta khabun tir le in akianga omkum khwa to tur chuan a shila mangram angmaya nuam an hlimna chu chenin anin thla phal ri thlot lawani atop ta